Kovela tlang sang ber Mount Everest hi loni tumani chuan alo bera thlathum tal hunima moang chu baka kong ol sam tak ani lem lo he tlang chip lon chuk tur hian thil tam tak paltang angai ani tun tuma chuan Mount Everest chungchanga thil mak then khatte kan tar lang don ani yeti kumsang hasako sunga pakhat khan tlang lon mi Eric sip ton chuan Mount Everest alon tumin ken niak tanglam le lian tak mai chu vura chuan amhuwa he ken niak khi yeti ken niak ani an ring ani ti chuan he thalak he alar ta hlea khovel puma chanjim bu sang sanga he thalak he tilan ani chumi nu tang chuan he thil siam mak tak ken niak khi mitam takin Mount Everest lon to tu ten an huta zeu zeu ani he chau hi lani lovin mul cha tak mai po char an neya an rin danin yeti mulani an ring he mul hi forensic analyst ten endigna an neya an mu chu tak chu he mul hi ramsa kan hriat to zongjong mul nen in lai chin na pakhat ma anei lo he wang hian an mul char chu yeti mul ani arin om ta ber bolhlo Mount Everest an lona pianga thil boi thlak deuh mai pakhat chu bolhlo paina om lo hi ani tlanglon tu ten bolhlo an hu chia to hi a oyom lo hial zo kang Mount Everest langa tang ringot hian bolhlo ton som paruk chunga rit lak thlak to ania nimasela bolhlo vum thur chu ton eng moza tala om cheu bok chungzi nga chuan zanri nana an man thin tents cheto te man ruwa shui botol ruak oxygen botol le eile in tuamna thil sang sang te ani tuna hian a drop chau ni lovin tlang lon chin hem bolhlo ti vai tu te tan hian a hlom ani Himalayan goral hei hi ramsadang dai tak mai Mount Everest chawa ani Mount Everest tlang hnuilam ramngo hmuna an chenga tlang sang lutuka an chengai lo he ramsa hi amak hlea vet gezel le beram inchopol ani lo pon sajuk apathuma inchopol ang hle Mount Everest ilondon ani chuan ilo zong ve mai chindonia atlang puin ahu hoin anom thina palia tanga sompaniang ten mase mithatak ni chu angayang anrong hi inthupnan an mangtang kai hle ani Himalayan tar heipo hi ramsamak le danglam tak Mount Everest sa umvele chu ani heram sa hi beram le sakei bak nei inchopol ang hle amul buk tak hi hanen ching te le amoyin anal emema khovela tlangsang ber hi ne so takin alon thei ani Rainbow Valley mingmoi tak aput baka hian helai mun moi tak Mount Everest ami hi thildang vak ni lovin chimbal le ni eng moi tak baka ni lova ani na tak zoka chuan helai mun moi tak Mount Everest ami hi tlanglon te jacket le an man ruaten moi taka asiam ani aom zia chu mithi to ruang khom na ani then khat chu heng tlanglon thi to tenen hian inzom na an laneya ti chuan chatuana tan helai hmuna hian an rang to mai don ani helai hmuna mithi to taksa te hi akhong mai chau ni lovin tlanga tanga lak thlak tum hi thil hlo om le thil har sa tak ani chu wangin nu chia mai ania arapom hle bok ghost an soidanin Mount Everest a hian mi zathum ayatamin nunna an chan to a he wang hian mitam takin an rin danin an tharau chu he tlang sang taka hian alawak vai reng ti in an soi tlang lon to engmazatin paranormal lam thil hi alo machan nol to bok abultran nan Reinhold Minzer Italian mountaineer Mount Everest tlang oxygen bottle de lova lon chuk thei hian kumsang hazako somriata Mount Everest alon tumin thilmak deuh mai aton thua soya asoidanin tlang alon lai hian thlarawin asoi ti a hretheya akalkonga chuan atan pui ti asoibok he thlaraw hi thlaraw sualam ni lovin guardian angel veng tu vantir ko angzok kha ani ti chuan kumsang ni palia khan tlanglon pani chuan thlaraw dum antok vele thut bok anrin danin tlanglon mi Mount Everest sa thita te hi anni an ring
vui na hun pa ngai tak an nei lo awangin ti tur ber po nei lem lovin an tharau chu alawak vai ta ni in alang UFO Mount Everest hi UFO lam kai no chi reng reng thlen tam na hun tak ane tum ing moza tlanglon te hian van sanga Everest thlohwal tu thleng thlok thei chu an hmu fo train he UFO an hmu masak ber hi kumsang hazko somthum pathuma dai to khan ania tlanglon Frank Smith chuan a hmu ane van boruaka thilmak deuh pahnih thlok a hmu lai hi Everest a fit sing ni sangriata aum lain ane a soidanin pakhat jok chu guide balloons nen ainang hle tia soya ma se thlamak tak anei tel ate pakhat dang le chu sapamu yang deuh hian azum vele thung he UFO pahnih hi an chemuang hle a an thlok son manglo ate hetia a han hmu thu taka chuan thil engemoni tak uap tu awm tia soya aboloka chuan mi tu emo omang main ain sia tia soipok ti chuan heng mi te chau hi UFO mutu te omchun an nilova kumsang ni sompariat khan UFO in Mount Everest zoimuanga a thlo hualai chu mi tu emo in an lo la fu le ane tlangsang tak chunga awma wang hian helicopter emo drone po ani theilo shim a chan chu phalo chin chunglama thlok ani wang ane chu wangin aliens te biruk na hi Mount Everest hi ani mai long mo the dead zone hei hi Mount Everest a mun lo omber por le tanga meter sangri da sanga ane engwangin nge dead zone tia ko ani chan rindan ilo nei lok to mai thea dead zone tia ko ani chan dik tak chu Mount Everest a thina tamber thlen nam hun chu he dead zone a hian ane he dead zone a hian boruaka oxygen chu atlem hle a chu pa ka khowo chu helai hun bi ka hian anna hle bok tlanglon te chu voitam tak oxygen tlem lu tuk chuan an ril ru ati boy thin hle a chu chuan mitam tak thina athlen bok mana tanga voin thlengin an rin danin mi za somnga chuang he dead zone a hian an boral to ane the poop Mount Everest lon chungchanga thilboi thlak deuh mai pakhat om chu inthianam hun bik om lo he ane mi sang tam tak Everest lon to ten he har satna hi an ma chon vek to hlom halandana tang chuan mishing ek ton sing hi sangrup kg sing khat sang khat zasari somko pathum chuang daya rit ek chu kumkhata hun bi khat zela khovela tlang sang bera hian nu chia thin ane kumkhata hun bi sang sang han bel pom chuan ek nu chi atam tur zia chu han ngai tu te le thilpoi deuh mai chu mishing ek te hi avum chhozela chulai hmuna tuina te chu ati bol lo chhotran ane hemi ba ka hian mishing ek te hi an troi ral theilova achan chu a hmun he asan em awangin le khuat chu avo em wang ane chu wangin mishing ek chu aum deuh top mai ane tuna chuan tlanglon thin te hi mahni ek theuh Everest a hian nu chia mai lovin hon thlatel zel tura ngen anni ole Mount Everest chungchanga thil sang sang kan han tar lan tak te a khan eng thil khange makbera ishet vele comment lama lo soi vela tuntumatan chuan khati zong kha ani ye like le subscribe ilo me thei chuan alo mom viewang